Xuân nói chan chu helai ke ma ka thut ve ron rang chuanin thawm kha helai phe hianin china khanin a ri phei sun sun rang kong chak phe hian a thei kham hnuai tu na kan om na hi i kan om ti nang nge eng ma ti nang mi ka kam ngal ngara ya lai thi aron then le no thina hi na chaka tang khianin ka en ranga tuna camera ka da na chak lampang a che hian i thil ri ron oma chu mun le hmuna kan ena kan mu thei chuang si lawa aria kha phone hianin lo record pu kha ka du sia ka kama ka kal son ni mo i phone na recorder hi a that chuan eng matak chu ka record pu ka kan ring ve dewa kan be sei na sang takin kan ka kama ka kal san khania chuan helai hmun hi nia a story kha kami a heading ka da ang deuh kha nia i helai a hianin meiche o te han tak dangin an lo tong to a sar pui nge pona tong to a chuan helai hmun a hian accident te an lo om to boka tin helai hmun hi kham hnuai ania thil thawm hrang hrang atama ke ni ngei pon zini na po kan hria a
76 and good morning people.
chan chu helai ke ma ka thut ve ron rang chuanin thawm kha helai phe hianin china khanin a ri phei sun sun rang kong chak phei hian a thei kham hnuai tuna kan awm na hi kan awm ti lang nge engma ti lang lami ka kam ngal ngara ya lai thi aron then le no thira hi na chakatang khianin ka en ranga tuna camera ka da na chak lampang a che hian thil ri ron oma chu mun le muna kan ena kan mu thei chuang si lawa aria kha phone hianin lo record pu kha ka du sia ka kama ka kal son ni mo phone na recorder hi a that chuan engma tak chu ka record pu ka kan ring ve dewa kan be sei na sang takin kan ka kama ka kal san khania chuan helai hmun hi nia a story kha kami a heading ka da ang deuh kha nia helai a hianin meiche o te han tar dangin an lo tong to a sarpui a nge pawh a tong to a chuan helai hmun ah hian accident te an lo awm tawh bawk a tin helai hmun hi kham hnuai ania thil thawm hrang hrang a tam a ke ni ngei pawn zin ah pawh kan hria a